Ole, va inchu DAP so thing kan pedona ni. DAP hi thlani kan lina tang thlani vela so thing hian an mo em a hami zung in siam chawa hian thlar tak tur chuan an zung nei that ka nga ya anga tan te akung siam tu tan te DAP hian a thok lok em ani so thinga akung tam lok chuan so thing tak thai lo heng te gan polanga pache humit acid le falvic hian pol ton ani hei hian kalral mai turte ha venga nga lo chet nget tlat ton ni tin lei om sat kan pek lo om sat te poi hian chel pet tlatanga chuan hol sam zo kin thlai zunga lu pui thin don ani em pache hi DAP le pache kan mix chu kan an pe a se vo in chu ron sur khang la ga hei ka po ma lo om tlem mu zong hi kan han ka zo don ka bo ma hin tlem lo oma so thing hi kan so tongin ni somli athlan hi bor chho hi DAP an mo tam lai nia so thing tak tur chuan an zung te kha that anga chu zong tu kha zung siam chho lai ni pe khun lai takani thlani ni som li ti bor ni som thum ni som nga thlani thla thum bor a hian pe theila chu thok that lai ber ni thil siam hi tangkai ro khop ma he wan chuna in chu ro sur khang langa ho zo vekani ni bin tai pek tho nga ya so thing muna bin chin chu long tu ve ma tu thapia na ne cho be khop mai so thing na dam doi kuala so thing kan en kol that chuan zang tak nei bongai lo pa mai tan chuan ei bar dap nen aboi thla mai kuintal nga vel mun hi ni veila kara ei bar chung ko poimo dap thai pa in han sem lutuk lowin en kol thai ngi chu kuintal nga mun dei chu kan en kol that chona lok em thoni Mizoram so thing an chin variety tlang pui chu nadia antia henga hu chu alet som ni te let som ni pangaten thar thai ani alok em mai ani thil chin pun ol takani chuang chuan kan ti kan pamal viau ni te phai chun zau tak khanai kharangai lo ni kuintal nga an en kol that phot chuan thar treu thai chuangin tam pui pokhangai lo tin trik khat kan thrinang chau hei so thing kan munga tin hi an ni to ni thum dom te an ni to tiang chaw kan thlo hian ke choi thlo langai lo ti la ma angai to tho kala man lo dewa tiang chaw kan thlo hian kan tho fai mai zela ni somli panga ni somli chho ni som nga chho kan thlo hi chuan ri vur nge tur ni eta fa wanga ta kan ri vur mai a tha thowa ka chu a second na ni se chuan dam loi ngai lawa so thing that na pakhat ani that em ani ha tik ri vur va thin ma ta u tiang chawa tang hian cha tul pongai hri lo an tha em ten lei tha kan pek thei chuan tunang chawa ri bur hi ti ngai chi ni tha em big mai ni so tongin an so thing chin ho hi vai pon an du a process ten wa ma nge ni a chunga a ru te mayang anan ya po sui frup thin kha khang te kha tam lo bi ga a process kul vel te kha anuam bi ke an tiani chu wang chon vai hian an du em atin a
ซุ่มดองถ่ายที่ไม่ยังในดูตามปกทาร์แต่เราโลกาเราตำตัวไม่นี่อันนี้นั่นตะกันจนสอทิ้งกุนตัลขัดกุนตัลรุกุนตัลเรียดแต่กันหันทาระสรีบอร์เตโลกขนันที่ทีนะข้างเขาจะทาร์ดันปังไงอันนี้นาดีฮาวะจวนกุนตัลสอมจวงกุนตัลขัดสอมจวงแต่กันหันทาระกันลมเนี่ยอัดโลกอัดชัดเท่าวะสดีนั่นตะกันจวนนั้นจิรเจียนน่ะจวนแห่งนาดีฮาวกันจีนบรายที่ฮาวจูจ้าสมนิเตนิงาเตทาร์ไทยตัวระสวยอันนี้จวนกันกอลทางสทิ้งเตจริงตำวักแล้วนี่ไปจนเนี่ยตักกันกอลละไม่โดนนี่ให้กับปอที่เห็นกูมินะที่เด็กตักกินนี่กูมาเคลมกับจริงหันินจิรปะที่ไม่ละหันเตสปะเซลินทิลกูมินะขัดที่เด็กทับกันหันตีละกันตุมะresult karon update zelang result don ani en plan ho zelang hat video phei chuanin mar so thing hi van mai pa man ti thin hi atik na chena am va tho ani chuan kan thai to pakan en kol to a lo cheta ni phon le kan thu to lo ha chu kan ti thai pia lamani to rồi chú ruột té sura khua vật riêu mấy khua pon nuông lầu riêu mấy to lại thốt mẹ ô